Pu DBC a chungchang kan khel ang a ni hi Adviser to Chief Minister, Finance, changtu a ni a. Hei thuneihna hmang sualah Pu DBC hi an puh a, Pu DBC a pawh hian a rawn chhang let tawh nghe nghe a ni. Kha an puhna kha maw? Chu chu an puhna hi kan chhiar hmasa anga kan riak anga Pu TBC ana a rawn chhanna aman an puh chhiatna a rawn riakna hi Kan lo react chhawng ve leh dawn a ni. Bengvarna dot com atang hianin kan chhiar tan ang. Ah, thuneihna hmang suala puhtute chu All Mizoram Car Rental Association tih te an ni a. Enge an puhna chhan tunah hianin kan chhiar thlang a kan react pah ang. Nizana thil thleng a ni a, nima April nili 2024 a Hotel Regency a thukhawm chuan election official te tana rental car hman chungchangah thuneihna hmang sual a, Adviser to Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga, mla pawhin bang turin an phut a ni. Wah! Phut! An phut hi a sang khawp mai. Ele resolution hi engzah nge awm? Resolution panga lai a awm a nih hi. Kan chhiar thlang a kan riak ang. Hmun dangah pawh in lo ngaithla tawh maithei hemi news chu, mahse keini chuan kan react tel pah ang. All Mizoram Car Rental Association Resolution pakhatna, Mizorama sorkar kan hrawn tawh zingah Election Official te tana car rental hman chungchangah thil fel lo tun hmain a awm ngai lo. Tun tuma heti tak maia buaina kan tawk hi a pawi kan ti takzet a. Kan buaina tawh hi a rang thei ang ber a, chin fel ni se kan duh hle a ni. Tun tum MP Lok Sabha inthlana Election Official Duty te tana car rental hman a nih chungchangah hian All Mizoram Car Rental Association kaltlangin motor hi hman a ni lova. E, anmahni association kaltlangin motor hi hman a ni lova. All Mizoram Car Rental Association member pawh ni duh lo TBC Car Rental te chauh koh an nih hi kan hrethiam thei lo. Ah, chiang mai. A awmzia chu Mizoramah All Mizoram Car Rental Association an awm a. Anni kaltlang hianin tun tum MP Lok Sabha inthlanna a official te, election official duty te atana car rental hman i hi anmahni kaltlangin tih a ni lova. Anmahni association ah pawh tel duh lo TBC Car Rental te chauh koh an nih hi. All Mizoram Car Rental Association te hianin an hrethiam thei lova ni. Hetah hian TBC Car Rental neitu Operator TBC Lal Thatluanga hian a unaupa Adviser to CM TBC Lal ve chhunga mla thuneihna dik lo takin ama mimal hamthat nana a hmang tangkai duh hi pawi kan ti tak zet. He thil hi a rang thei ang ber a tih tawp ni rawh se an ti ni. Hei hi ka rin dan chuanin All Mizoram Car Rental Association hianin enge financial loss te pawh an tuar ve ni mai thei a, a ni lo se chu hetiang hianin an ti kher duh ang em? Nge nia dan a awm a, khami dan ina a hrilh dan ina dana a inziah dan chuan he association kal tlang chauh hianin hetiang hi tih tur a ni. He association a member pawh ni duh lo hi chu ih tihsak loh tur a ni. Tiang te kha dan te pawh kha a lo awm thei a, he lampang hi kan hre lo va. Hemi hi an resolution pakhatna a ni. A pahnihnaah chuan, he thil thlengah hian sorkar hnathawk officer hun rei tak chhung, a term pawh hun rei tak chhung pawh sei sak tawh, hun rei tak chhung protocol a awm thin tuna SCERT Deputy Director a sawn tak Pi Florence Lalrinpuii chu a inrawlh ngei niin kan hria an ti a ni. Hei hi a inrawlh ngei niin kan hria an ti a, hei hi sap tawng chuanin allege, allegation a nia nga, a finfiahna a proof te awm chuanin dik ngei turah chuanin ngai ila, amaherawh chu ni ngeiin kan hria an tih chuanin tunah chuan an la ringhlel ang chuanin a hriat theih a, awle. Hetianga mahni hamthatna thuneihna hman sual hreh lo sorkar hnathawk hi Mizoram sorkar tichhetu a nih avangin sorkar hnathawk tlak niin kan hre lo, a hna atangin ban ni rawh se e deuh tawp tawp mai a, a hmasa berah Pu TBC Lalvenchhunga mla atangin ban ni rawh se, tunah Pi Florence Lalrinpuii a hna atang hian ban ni rawh se, a chhan chu Mizoram sorkar tichhetu tihmingchhetu a nih avangin sorkar hnathawk tlak niin kan hre lo an ti a ni. Umm pathumna, hetiang buaina hi Mizoram sorkar hnuaiah kan vawikhat hriatna leh tawnna a ni. Kalphung thar, mipui sorkar din duh a, hma la mek zpm sorkarna hnuaia an adviser to CM ngeiin ama mimal vuah leh vangte vulh nana a thuneihna dik lo taka a hmang sual duh hi kan dem tak zet a ni, an ti a ni. Hemi hi chu an rawn tarlang ngei ngei ka ring a, an rawn tarlang chiah a. ZPM sorkar hnuaiah mla ni tlakah kan ngai lo va, aw. ZPM sorkar chu tha an ti niang, a chhan chu ZPM sorkar hianin eng emawni standard hi nei ve a, chuvang chuanin an sorkarna hnuai hian mla ni tlakah kan ngai lo an ti a. ZPM sorkar hian a ministry ti mualphotu Pu TBC Lalvenchhunga hi ban a nih theih nan chak takin hma la nghal rawh se an rawn ti a ni. Hei an resolution pathumna a ni. Pu TBC an ding tak chhang an maw? Awle palina chuanin tun MP inthlan atana election official tana rental car an hman te hi TBC car rental vek an ni. Hei hi thil dik lo tak a nih avangin All Mizoram Car Rental Association member pawh ni duh lo, mimal firm a nih avangin district hrang hranga DC ten election kaihhnawih a mimal motor an hman zawng zawng leh tuna TBC car rental motor an hman zawng zawng hi ti tawp, call off sak sela, All Mizoram Car Rental Association kaltlangin motor hi hman ni rawh se. He thil hi dan a nih chuanin dan anga tih mai tur a ni a, amaherawh chu All Mizoram Car Rental Association thu kher a tih a ngai lo a nih chuanin aah Pu TBC pawh hian a tisual em em chuanin a lang lo a, amaherawh chu sawi tawh ang khanin hetah side A awm anga side B awm dawn a, engpawh nise kan chhiar zel ang. Ah tumah ka ṭan bik lo nia. I pangana rental car permit pe chhuaktu State Transport Authority chu thu zawm duh lova e awmzia chu State Transport Authority hianin ah car rental hetiang business run re re chu All Mizoram Car Rental Association hemi association hnuai hianin inziah luh tur tihna a ni mai thei em tuna point ngahna hi. Hei rental car permit pe chhuaktu State Transport Authority thu zawm duh lova All Mizoram Car Rental Association member pawh ni duh lotu TBC Car rental neitu operator TBC Lalthatluanga hi nge Laltha Lalthatluanga a niang hi State Transport Authority duh dan a zah loh avang leh a pawisak loh avangin car rental permit holder ni tlakah kan ngai lo. Chuvangin Mizoram sorkar State Transport Authority hian a permit hi cancel sak nghal rawh se. Hiu! Demand an rawn nei hnem khawp mai. A hmasa berah chuanin Pu TBC a bang turin an ti a, pahnihnaah chuan Pi Florence Lalrinpuii hi bang turin an ti bawk a. Tin, a pathumnaah hi chuanin zpm sorkar hian an ministry ti mualphotu Pu TBC hi chak taka ban a nih theih nan a hma ban a nih theih nan chak takin hma la rawh se an ti a. Palinaah chuanin tuna election kaihhnawih a mimal motor leh Ih TBC car rental hman zawng zawng hi call off vek se la, All Mizoram Car Rental Association kal tlang cheiin motor hi hman ni rawh se an ti a. Tin a pakana ah chuanin State Transport Authority duh dan pawisa lo aw khatiang khanin ih TBC car rental neitu hi a permit cancel sak nghal rawh se an rawn ti a ni. Heng an resolution hi Chief Minister leh Transport Minister hnenah ziak a thlen a ni. Sorkar thuneitute hi an ngen na te April ni sawm nge ni nga la awm a nih hi. Vawiin April ni nga a ni a. April ni sawm sanghnih sawmhnih pali ral hma ngei a tihhlawhtlan suk tihhlawhtlin sak turin an ngen a, an tihhlawhtlin sak lo a nih chuan a tul angin hma an la zel dawn a ni. Ka ngaihtuah lo lut hmasa ber chu I State Transport Authority hi permit pe chhuaktu a nih hmel a, umm permit pe chhuaktu a ni a, tichuanin State Transport Authority thu zawm duh lo a, aw State Transport Authority hianin All Mizoram Car Rental Association member hi TBC Car Rental te pawh ni turin an lo tih pawh a ni maithei a, an sawi dan chuan. Tichuanin tunah hianin All Mizoram Car Rental Association through ni loin direct in TBC Car Rental hianin eh tih khanin a motor te kha a lo hman tir a. Kha kha All Mizoram Car Rental Association te hi an lungawi lo a ni. Ka rin dan chuanin ih All Mizoram Car Rental Association te hian hetah hianin ih financial loss te pawh an nei mai thei a ni. Ah a chhan chu anmahni kal tlanga ti ni lo a, helam umm TBC Car Rental chiah an koh phei kha chuan maw pawh ni se tunah Pu TBC a chhan letna kan ngaithla ang. Dan anga hmalak tum umm Adviser to Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga chuan All Mizoram Car Rental Association te lakah dan anga hmalak a tum thu vawiinah hian a tarlang a ni. Resolution kha April nili niminah an ti chhuak a, vawiinah April ningah hianin heng All Mizoram Car Rental Association te lakah hianin dan angin hma an la dawn a ti a ni. Pu TBC Lalvenchhunga chuan April nili 2024 ninga nia MP Lok Sabha inthlanna Election Official Duty te tana car rental hman a nih chungchangah Thuneihna dik lo taka hmang leh mimal hamthatna atana hmang anga min puhna hi ngawih bopui chi niin ka hre lo a ti a ni. Awmzia chu tuna All Mizoram Car Rental Association tena Pu TBC an puhna kha Pu TBC a chuanin ih dik lo taka min puhna a ti a. Awmzia chu Pu TBC a ngaihdan chuanin All Mizoram Car Rental Association te khanin hei dawt aw ti mai ang khami kha an sawi a ni khami an puhna kha dawt a ni chuvang chuanin dawta min puhna hi ngawih bo pui chi niin ka hre lo a ti a ih mi dawta an puh mualpho chuanin hetah dan dan anga hma a lak a nih phei chuanin dawt hmanga mi an tih mualpho chuanin defamation case te pawh kha a file thei tur anga ngaih te pawh kha a ni ve a hei mi dan dan a dan hmanga hma lak tum hi a rawn ti a. Pu TBC Lalvenchhunga chuan hetianga dik lo taka inpuhna leh intihhmingchhiatna chungchangah hian dan hmang hmalak a ni ang a rawn ti hmak mai a ni lah hianin tiin tun hnuah hetiang thil hi tu chungah mah thleng tawh lo se a duh thu a tarlang tel ti a ni a. Tarlan tawh angin All Mizoram Car Rental Association chuanin nizan April nili 2024 a Hotel Regency a thukhawm chuanin Election Official te tana rental car hman chungchangah thuneihna hmang suala Adviser chu CM Pu TBC Lalvenchhunga mla puhin bang turin an phut tih a ni a. Mipui khan enge in ngaihdan? Hemi All Mizoram Car Rental Association member te hi in awm ve anih phei chuanin ih khami dan leh hrai ang chi te pawh kha rawn post ta ula zawhna ka nei a ka hriatthiam loh ih Hei TBC Car Rental hi All Mizoram Car Rental Association member a ni duh lo a, hemi hi member member ni kher lo hian ih hemi car rental hi business hi a function thei tho em? Nge nia hemi business function dawn chuanin permit pe chhuaktu State Transport Authority in All ih enge business i ran dawn chuan All Mizoram Car Rental Association ah hian member i nih ngei ngei a ngai khatiang kha thil nih dan a ni em tih kha zawhna kha a awm thei a, chuti a ni lo chuanin TBC Car Rental hi direct a an va dawr a nih chuanin ih All Mizoram Car Rental Association a member member lo ni te pawh kha hei an car rent ah te pawh khanin a inrual khai dawn lo va ih association ah hi chuanin rual khai tak khanin car te pawh kha an rent member te member te car te pawh kha an rent thin ni tur Ah ka lo ngai a, kei a lo hriat thiam dan chuan maw? Chuvang chuan hetiang lam business hria hi chuanin comment section lampangah khanin rawn comment awn a, hei inthlan Lok Sabha MP inthlan ania, a party anga hemi hi chu mualpho theihna ania, chuvang chuan hetianga thuneihna hmang sualah Pu TBC an puh leh Pu TBC ana a rawn chhan letna hi engtinge boruak a awm chho zel dawn hriat a chak awm khawp mai a, ih a hre tak tak in awm ang tih ka ring a, chuvang chuan comment section ah khanin min rawn finchhuah deuh keimah pawh a lawmawm viau ang tih kha ka react thei chu nia ka react te hi ka react te hi ah te hianin eng emawni sawi sual emaw ih in duh loh zawng lo sawi palh in rilru tina palh tiang te kha a awm lo tura ka beisei a lo awm palh anih chuanin mi hriatthiamna ka ngen a ah keipawh ka zawhna ka rawn zawh ang cheu khanin ka hriatthiam loh tam tak te pawh kha min rawn hrilhfiah thei ula ka lawm viau ang a chhan chu he lampang hi kan hre lo a maw mipui te hian awle khati zawng kha a ni e channel te min lo en sak a ka lawm em em a video leh kan inhmu leh theuh dawn ni aw.